tun chum video a chuan horror mystery le thriller movie mu nom le bengber zar kumsang ni somni pakhat kuma ti chwa false positive ti hi thlera ngai thla khona hun ilo nei lang umyang nu pakhat lucy chuan arai le railo test le mekin vandoi thak takin a negative le tlat mai apasal asian nen hian kumni chung zet cheng dun to in heng hun chung zong zonga hian fa an nei theinan thei to pan chwa ve china ma se a hlo tlin ni reng an la mu thei lo thungani asian chuan medical professor lartak dr john hindel fertility specialist thiam chungchuang takni bok chu pan mai du to in lucy ero achang dewa ma se naw pai nge chu adu ve tho bok si wangin dr john mutor chuan appointment chu an siam tangi nge ni clinic chu thlengin receptionist don chuan lo lomin lucy chu endik na sang sang paltlang tir ani boka ani po alimin aphur hle apasal vilna hnuaya dr john chuan lucy chu endik ngalin a hupur ai takin lucy po in sheom ati em shan lo bokani endikani hnu chuan beise na sang taknen clinic chu an chwa san dun ta lucy po na thona an boss chuan promotion pack ani thu chilin hunrei tak chung ni alo chak ve chin marketing leader ani to don ta ka wangin lucy po ahlim ngei mai lunch order turin phur takin achuak ngal lucy ka arai ani ni tur chu thlengin asian chu achia kholna tur note pek ni in chu lucy chula hian an kap lut don ti na ani KAP RAI vak lo nuwa chuan lucy na thok lai chu ron nuam sam lo deuh thutin bathroom ate chuan awalwak borbora an ngai chalo chu dr john na clinic lama chuan vakal ngalin ani chuan lucy chu arai ve to thualo shil an phur dun lutuk chuan azan lala changte chuan naute ming tur te chu phwa chanin meichhia ni vai chuan wendy ti sang o ti in lucy phei chu ahlim biawani atuka na kal lai chuan lucy chuan an pu ber chu nawa pai ve to thu chilin an boss ba ka atho pui dang te ho po chuan an lom pui thu an shil lom liam liama fiam zui hlutin lucy phei chu alom lo lek lek ta hial asian le lucy te po dr john hne na kal le in ultrasound kaltlanga naute an en na chuan anaw pai chu mi pa phir ani thu mu chuakin an hlim dun ngei mai dr john chuan ngun le zwal zo ka screen en pa chuan meichhia pakhat po tel ve ni hi anti chia mai chu lucy makti le chhong lu tuk chu a boy deuh ta chung mai nurse te chuan lo boy som ngalin tui in tur te an ron pe a apa ngai le deuh hnu chuan dr john chuan du thlan na har sa le khir khan tak siam turin ati zui ta ni heng naute pathum te hi an zawaya shin vek itumani chuan har sat na le soilok theilo van doi na po a thlen pha the chuwangin a meichhia bera hi pai mai chaang a chan chu phirmi pa te hi chu an shisel chat mel zok tlata wangle meichhe om chhun hi chu atet fe zo ka wangin chu itan le inu patan po achaberang atia heng naute pathum te hi an zawaya shin vek itumani chuan har satna le soilok theilo van doi na po a thlen pha the chu wangin a meichhia bera hi pai mai chaang a chan chu phirmi pa te hi chu an shisela a meichhe om chhun hi chu ate fe zo kani chu itan le inu patan po hian a chaberang tia dr jonan a shil nu chuan thutluk na siam dan tor shethiam lo tak chung le ril ruha tak chungin clinic chu an chwa san nu pa ta ni zana chuan nawan pai ta ka wanga alom nan ti in zanri an ei chuak duna chuta asian po chuan dr jonan thu soi chu apom pui thu soin phirmi pa nei kha kantan po hian a chazok lo mole naw pai kan har sat sia kan pai le mai thei to lo takin pahni anni chhot don ba ka mi pa fa ve ve anni dona atia
ma se Lucy ero chuan arwala naute pani enkol chu katan akhir dona sin fane nuwa fate enkola boypui top tura na chol sana inlama om ngal de uchot ka du hleinem ka career ra hian mason zel ka du alom de in anial ve thung annu pa a anin hial fe nu chuan Lucy chuan phirmi pa te ai chuan Hmeichhe om chuna ber zo ka chu shin zok adu tho soi chiang ta Adrian chuan I thutluk na awang hian nakina in chirle singe o antile a ma se anupui ril ru chu aso son pha lo chiang kher mai andu dan in ang theita lo chuan annu pakar po ti chia in ankar po azaw so ta hle ma se Adrian an Lucy du dan apom pui ve nu ero chuan an hlim dunin anin ngeile to viawani Lucy chuan naw pai ho om khom na le in mu khom chin na pregnant moms group te chu zom ve in nu ni mai tur Hmeichhe sang te nen chuan in mu khom chinin an har san na le an ril ruwa om sang te in share ton na an nei china Lucy in Dr. John a mu ti an sha chuan midang ho chuan makti takin ol samte ya appointment I mu mai the chu iwa van nei ve midang te chu kum khatli achan ve don thleng te waiting lisa anom china sin anti ti chuan le anaw pai pathum te a adu lo zok lam apai ni tur selective reduction ni chulo thlengin Lucy po azam hle waiting room a achut lai chuan an doctor ron pa Dr. John a chuan na magazine chu thlirin a hnuai lema naw chhar tu midwife lar tak thalak lo lang del ve chuan amit lata dewin Adrianan aron ko chia boxi wangin magazine chu nakina belchiana alatani zai ani lai chuan Lucy chu ni khoshilovin aum takna a ma se engma shilo hul hwal ero ani haulo apasal Adrian le Dr. John in berite chu shethei rei ruayin aril ru afim tok lo wangin an soi fak chu shethei lo ma se an jong manga chuan alaka enge mo zep an nei nge ti chu a shethei tlatani la har chuak che lo voti em maya a lai chuan mangchia nein chu amu manga chuan afanu chu parka mu in aron le hoi che chuan afanu mai chu aron dum ta vek mai ni har chuak lolin apasal le Dr. John te chuan an lo vil reng ti mu in Dr. John phei chuan engkim chu achat vek thu chilin alo nem thuai in lampana an ho konga chuan Lucy chuan Adrian nena chuan ni khwa ashiat rei roi laya Dr. John nena anthil soi chungchang chu zotin Adrian chuan chutiang engma kan soilo imumang mai niang ti in achang ol sam then in an thlen nu chuan Lucy chu dar thalang ma in envelin chuti lai tak chuan a chona thisen aron luang thlangwai ngoya Dr. John clinic lama bok chuan an vakal le ani la chuan thilpa ngai le ani dan tur ve reng ani kha engma hlo thon na tur om lo ti ma se Lucy ngai ero a thazan theilo marketing pitch ni chu thlengin presentation apek chat ema wangin Lucy chu lead role chantir ni in fak po hlo hle a ani po hlim hle ti chuan le zan khat chu Lucy chuan anin chhunga chuan thomak tak sia in chemte chu ngalin enfia tura a tho chuan Adrian do kan jawara changa thisen ron far chuak chu mu in a chhunga chuan safe a mu buka chuti lai tak chuan a hnung lama Adrian chu ron lang hlolin engma ani lo thule in chhunga chuan tu ma an om ve lo thu a shil nu po in Lucy om ero anuam thei to lo safe chunga chuan engthil nge omang ti mot mai chu a she cha kani atok zinga chuan Lucy chuan pregnant moms group ami adin mun ang chi ading ve chin korgan chu mu in Lucy chuan athil ton chin le amu manga athil mu chung chang te chu shilin korgan la chuan nawi pai wang mai ni kha tiang chang kha chu om ve cho kania ti in alo soi ho sak angreng hle ma se Lucy ero chuan Dr. John hian ka fa
Hmeichhe lo piang tur Wendy laka hian engemaw chu ati chiang ani chuan ka pasal Adrian hian atho puini nge in ka shebuk ati ve tla thung chumi zan chuan Lucy chuan magazine a hmu now tharchin Grace Singleton video te chu enkwalin now pai vel chung changa a thlir dan le a hmu dan te chu Dr. John laka chuan adanglam fe zok ti sha in ati ti ngai thlak te chu ha dam thla ka ti in nuama ti hle aswang to na le ngai ruat na in Grace chu mai chana mu in ama bo boy tu a har sat na le aril ru ha na ti awang chuan out chuak tuara a out home Sharon kal Adrian ne na chuan Grace chung chang chu engma shil ve du lo thung atuk lama a na thoka chut muna abuai viau lai chuan maktak main Dr. John na klinika an receptionist don chu ron lang hlolin KAP RAI ani dona a magazine lag Dr. John na lem chuan na chu aron dil ta heu mai le Lucy chuan ba nuain ronda let le katum reng takasin ka ho ringo talom alo ti thuai Lucy chuan makti zwal tulin afanu lopiang mai tur Wendy chu ngai to ariaw na nein apum chu adom zui wangwang Dr. John nena in check up tura an vakal le chuan ultrasound mangpo a en to lem lo chuan akut longin alo khoi kwal vel mai maya Lucy po in makati le to ma se chan po zot boy pe to velem lovin a magazine lak chu pe in an phalna lama salwa a hon gotawang chuan ngai damadil bokani an hodon chuan laboratory changa don ron chuak che anen chuan in mu in Lucy in a muthut chu a chong ve deu ti don mela po sha theiani atnalama la Lucy chuan abe seilo lutuk thil tong thutin ma a shwai mekna project a chang chuan araya wanga pai ani thule maternity leave alak don huna an buai pha a hlawawang ani thu an boss chuan ashil athushiat lom omlem lo takawang chuan indi thoven nan ti in apasal Adrian mutura kalin a lunch tour a ken sakboka ma se Adrian la chuan makti takin nichin lokhan hetiang lunch box chia chia keng hian i local to sia enge omzia alo ti let huwa a lunch box hum ang chia chia chu aron phorta mai Lucy chuan chutianga ati omlai reng a shat e silo wangin makati hlebok until ton maktakawang chuan Dr. John bok chu wa mule in ani chuan arel rulam tana damdoi cha tur nia shat damdoi shang te chu lo cho zungin nu in nawin pai lai hi chuan in thluak le ril ru te hi chatak en kolangai china chu wangin nang point en kol cha ang che atibok ma se Lucy eroin Dr. John chu arin lei thei to silo wangin nau thar thiam Grace chu office a wa mu in Grace in office a chei bol vel dan te chuan a hne in a anti nom pha viau bokani ma se Grace a mu thu hi apasal Adrian eroin a shiat pui adu velem lo thungani Grace a mu nu bo hian Lucy chuan a chat pha viau na po a she chuang lem hleilowa mumang maksak le oi omlo tak te chu nei zu chinin apasal Adrian le Dr. John te chu in ngai zong ang te in a mu vel chin zan kha chu pasal Adrian do kana a safe chu hon tumin in hnoi lama a chuk thlale a hon thei nu chuan a chunga file lo omin an kewa chu file chu arai chung chang vel chip chiar taka in zia na lo ni in office lama Grace a mu nia a thalak te chu alo om thlap bokani en thak le vilreng nia in ngain man mo takin korgan chu mu in file chu entira ke hi ka alawani ti le ka fanu Wendy chunga hian engi mutak chu ti antumani ti hi achiang viau to em ti hian atia korgan chuan heng file te hi ka pasal lawyer kalau entir vianga engtianga malak pui chi nge ti chu shat mayang atia Lucy po in korgan thoron chu cha ativiawani atok ziklama chuan Lucy po in harwang takin apasal hena chuan kana hi ka ban sananga na ka thok to lawang
Dr. John po kan hmuto lawanga karai be bom vela chuan Grace zo kan panzel to ang achan chu Dr. John a kan hmu chin hi ka that pui lo zok tlatin ka sia atia athu soi chuan Adrian ti thin ur hle in Dr. John hian atirte changin min puya thlatam tak kan pan to boka ani hi Dr. Thiam le rin tlak tak kum tam tak kalo sia to chinani ti in Lucy chu thlem ngialan tuma ma se Lucy eroin angai dan chu so son atum lo chiang kher mai Lucy baby shower ni chu lo thlengin korgan te in lama alom na nein korgan chuan anu boral ta in Lucy athiar sakchin Peter Pan first edition chu thilpe katan pe in Lucia tina kauzuya aming diktaka akawa wangin Lucy chuan makati hle bathroom a avalu la chuan korgan damdoi eilai Dr. John cho ho chu mu in min bum reng ani mo achung chang ka shil vek to nuwa chepo ani hi ilowa mo ni mo ti in korgan chu achwa chalta korgan po in buang zuin ichung chang soin ipasal Adrian nen kan ti duna ani chuan Dr. John ne na hian appointment milo siam sak vetani chuan I file min pek ho po kha ka pasal ke entir lo shim ipasal Adrian ne na ka pekir le vek zo kani ani chuan ado kana po eng safe ma anei lo thu min shil nge bokasin chu wangin Lucy ka ngai to tak zet chenia o ichunga thil thlen dan hian min ti hlau thong chin tak zet ani atia chuti mek lai chuan Lucy chuan naw ve zuin man mo takin Grace clinic lama shwai ni in mi pa ashing chuak tanul maile meichia ashing done mo ati laya mi panaw te ashing tadai mai chu mak ati hlena a mase adang ashin le ngal don wangin maktia hanriek viau theidin huna poding lem lo mase Lucy chuan thisen a hlau hnem to em wangin achar tu nu Grace chuan damdo in pa ngai lama shwai arota ti chuan Adrian du dan ang takin John clinic lama chuan anin pu pheile ta a avoi ni nan mi pa bok chu ashing le ta ti chuan mishing ang zo ve talo meichia piang tur fitas chu an labo zui dai bokani chatakin mi panaute du om tak shing zo chia ma se adu ber meichenaute Wendy tia akau to chuan mishing atin zo ve tak lo wangin nu ber Lucy chu alom ve theitlat lo rel runa takin Grace chu wa mo in achap chiama ma se thok le khata Grace office baka a in thuam na te chu adang lam vek ti mo in makati hle Grace ero chuan hetiang reng hi alom atir te changkhan hetiang reng hi alom engkim hi om atia chuta che chuan Lucy chuan amit vaile mu swal hallucinate mayani ti ashathiam ve chia chumi nu chuan John mu tumin a clinica vakal le receptionist donin appointment te lo chuan a mu theilo lo ti burma se anaw shin laya thil thleng chung chang a soi chuan don chuan lo pot cha thwain patient ho lo chuchup te po chu mai za zo to lovin private room pakhata shwain Lucy hena chuan engkim hi thenghil to mairo phir naute pani shisel takini shinga pasal chatak inei boka Adrian po hian John ne na tho dun zel hi atuma sin ti in file te chu a entir bokani chumi nu chuan Lucy chu naw shin na room pakhat chunga lutin chu ta chuan afa mishing changzo ve talo fitas Wendy chu mu in chuti lai tak chuan Dr. John chu ron lut ve in Lucy bula chuan inaw paile shin kha ipasal Adrian fa ani hleinem azawai khan ka fa te vekan ni kha kadiyene hi khovela adarani chuan khovel hi anuamin afel fai sot dona chu wangin ka thla mi pa fa vekte chu khovela andar theinan hetiang hian ka ti china lom ti in achi containera athun kha chupna fish te chu a mu tir bokani fanei theilova mangang taka ahnen panho chu he doctor hian adiene adar theinan achi in alo KAP RAI pop chen ti chethiamin chu chuan
Lucy thin atirim hle John an ni khoshelawa siam atum lai chuan Lucy chuan beiletin akapa apet pupa dar thalang manga vothlu in aphuar hlom tareng mai chu vele don chuan nunglama changa ron bei vele in Lucy chuan endocavitary probe mang chuan beilet ve ngalin don la chuan gag reflex anei lo wangin alo ho chak lo le ngal Lucy nen chuan inswal boy zuin atuk zal nuwa John chu bitum vele in John a chida channa bom fish te chu nam thlurem rumin fetus Wendy chu kengin achuak thi ta hnuang maile ina ho in angai tuana in phir u naw te chu tukvera pai chuakin anni la chu tlatamai lo chuan an kang zui lep lep mai ma se atak taka ero phir te chu apasal Adriana kuta hlanin kalsan turin atia chumi hnu chuan thuthenga thu in afano fetus mai ni si chu hnute pe katum chuta atop nan angai tuana le achwang tuana angai ruat na chuan anaw pomlai chuan ahnute chu alaron fop dok zui ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nileri mai sela video top thlenga minlo thlir sakawangin kanlom le tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule